Vawiin hi August ni hnih sanghnih leh 26 Pathianni a ni a, tunlai Zoram thukhel leh sawi hlawh em em High Court in tu zawk nge thiam a chantir dawn tia kan ngaihchan thup. Engineer Pu Ruata Sailovin zpm sorkar a khinna hi enge a nih chiah i han ngaithla teh ang. CM Pu Dua thusawi tawi te leh Pu Ruata Sailo thusawi tawi te kan ngaithla hmasa zuai ang a, tichuan mi tumtlang dik nia a hriat te, dik lo nia a hriat te pawh huaisen taka au chhuahpui ngam thin. Pu Lian Hmingthanga ZK Biker-in Pu Dua leh Pu Ruata chungchang a thelh kan ti dawn nge a sawifiahna kan ti dawn zawk ni? 5% below chungchang a sawifiahna te chu kan ngaithla chhunzawm dawn nia. Party ruih chilhna tel lovin i ngaithla ang aw. Ruata Sailo hian min an khi ta khang lam a nih chu mawle. High Court. Ruata Sailo hian min an khi ta khang lam a nih chu mawle. High Court. Restricted tender hi tihtlem kan duh a ni, kan sorkar ding pawhin kan sawi a ni. Amaherawhchu contract hmuh an duh avanga an inchhan hliam siak vak vak hi tha kan tih loh avangin 5% below 5% aia hniam a chhan kha kan awih ta lo a ni. 5% an fix tak hi chuan an rawn chhang ta a, an chhanna kha in ang ta vek mai ni. An chhanna in an vek kha chuan. A hniam thei ang ber khan zir sa tlat avang khan. 5% aia sang an chhan kha chuan an hmu dawn lo tih kha chiang sa ta a, hmu lo tur hre sa a va chhan ngawt thu kha a awm lo va. Chuan 5% na va chhan pawh khan e ka hmu lo ang a, midang pawn an chhang tho awm si a. An ti ta ni. Competition kha awm ta lo reng reng in el na kha maw? Chhanna in ang pahnih an lo awm chuan chung chu a hniam a te pahnih an nih chuan pahnih emaw pahnih ai tam pawh an lo nih chuan khang ho zingah khan tender leh tur a ni. A aia sang a chhang kha chuan an chhang ve thei tawh lovang. A hniam te ah chauh khanin tender leh tur a ni a. Retender leh tur a ni. Retender leh tur a ni a. Kha khan an rawn chhang ang a. Mahse A hmaa an lo chhanna tawh sa aia sangin an chhang thiang lo. A aia hniamin an chhang ang. An lo chhanna kha a inhniam siak dawn a ni. Khami te a hniama te pahnih emaw pathum emaw kha maw an lo chhang ta an lo la in an leh fo chuan a ti a ni. CPWD manual chuan maw an lo la a hniama te kha an lo la in an leh fo chuan a hniama te ah khan thum an vawr tawh ang ti a ni ta a ni. Chu chu thum vawrah khan chuan a hmu tur khanin A hmu kha a ni ta mai dawn ta a, thumvawrhna a hmuh khan maw khatiang tur kha a nia. Mahse hemi tuna kan danah hi chuan an chhan hma khan an chhanna tur khan kan hre sa vek ta a. Ngati nge hei pawh ti kher lo hianin thumvawr khanin tih nghal mai awm a nia tiraw. Chuan thum an vawr ta thin tihna em mi? Chu chu nia tuna sorkar tirah pawh hian hei hi an han zawm ta a, an chhanna kha lo inang ta si a, an han retender leh a, Chuan a la in ang fo si a, thu man vawr ta a ni. Thu man vawr ta a, khami thu man vawrah khan contractor ah khanin hmu an awm ta a. Contractor lo hmu kha eng nge helaia kan hotute duhsak loh te pawh khan an lo hmu thei ta a ni. Engtin i sawi tlang pawp mai la, sorkar lai lampang support deuh kha chuan lo hmu se chuan an lawm viau mai thei a. Sorkar lai support lem lo Opposition party lampang ni an ngaih deuh contractor kha chu. Chhungvawrah pawh khan an tlang ve thei tlat a. An tlang ve thei tlat a, an lo tlang ngei reng bawk a, kan hria a. Thum vawi hnih vawi thum vel an lo vawr tawh a PWD ah pawh hian dan ang tak khan an kal chho a. Mahse a lo hmuh te kha mnf contractor te, Congress contractor te kha lo ni leh ta si a. Kha kha e hei chu a fuh leh dawn lo ve an ti leh ta a. Mahse an la cancel chuang lo khan. Engtinge kan duh zawng hi kan pek thei ang tih ni awm tak khan a ni a, i ti mai ang zawk a maw? Contract document ah khan clause an zu dah ta a ni. Chuan chhanna L1 kan ti ta, lowest maw? L1 tih chu lowest. Khang kha chhanna in ang a hniam a te in ang an lo awm chuan a hna hmutu tur chu competent authority in a thlang ang tih khan dah tawp ta mai ni. Eng criteria in nge an thlan ang? Eng base in nge an thlan ang? Thu bawr lovin an thlang ang tihna. Tih khan dah ta. Thu neituten an thlang ang tihna a ni mai a. Chu taka chu tuna PIL ka theh luh tel pawh chu ni ta a ni. Hemi 5% nen hian maw kha kha an chai dawn ta a. Thui tak lo sawi chi phei chu ni lo nga tunah court ah awm mek ta a. Court a ka kalna chhan a kha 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 ni ta nih chu. Ka subject ni ve lem lo mah sela, contract hna tender chungchang hi kan ti ti lawk ang a. Party ruih chilh ho, party tuinu hak ho zawng zawng pawhin a. an hnial theih miah loh tur ram hnuk khawih thil pawimawh lutuk kan sawi dawn a ni. Tun hnai khan social media ah contract hna tender rate chungchanga kan CM Pu Duha thusawi a lar viau mai a. A chhan pawh Mizoram sorkar in hniam taka tender chhan phal lova 5% below chin bak chu pawm loh tur a tih kha kha notification kha Pu Ruatan High Court a khin vang a ni. Pu Dua leh Pu Ruata te hi contract hna chungchangah thil tha duh ve ve nimahsela ngaihdan inang lo mai niin an lang a. An thu hi ngun taka han ngaihthlak sak ve ve hian pakhat a dik a pakhat a thiam kan ti dawn nge? A solution dik tak an hre fuh lo ve ve kan ti zawk dawn. Engpawh ni se an thu inchuh point ah tak khi chuan lo inrawlh thui viau ka tum lo. Chu chu High Court kutah dah mai ila, amaherawh chu a kaikuang dik tak an man thelh erawh kan rek chhuak nalh dawn a ni tunah hian. Tuna kan topic contract hna hi sum tamna a ni tih kan hre theuh ang a, contract hna hmanga sum siam tum reng rengin eng party pawh ni rawh se, ruling party mi leh sa hi an phu lui lui zel a, tin ruling party mi tho Register contractor ni ve kher lo te pawh contract hna thawh tumin an vir hut hut reng a. Chu chu an politics khelh chhan lian tak pawh a ni awm e. Ruling party apiang te hian Pathian Lalram leh a felna aiin contract hna an zawng nasa zawk daih thin bawk a ni. Zpm pawh hi an rawn sorkar atanga rei vak lovah khan an minister lian tak pakhat chuan a inleng pa hnenah, Kan inthlan senso pawh ka la hmu let lo nasa a lo ti riap mai a nih kha. Inthlan senso hmuh let leh chu kalphung hlui, Congress leh mnf ho tih dan a ni. Kalphung tharah minister ten inthlan senso hmuh let leh an tum ve zel a nih chuan Kalphung dik chu beisei theih a ni lovang. Kan politician ho hi ram hmangaihtu dik tak an nih chuan engvangin nge an inthlan senso chu hmuh let leh kher an tum ang? Ram hmangaih intiin inhuamin an inseng so va, chung an senso zawng zawng chu ram tana an contribution a ni mai dawn lawm ni? Hmuh let leh kher an tum chuan politics hi sumdawn nan an hmang tihna a ni mai lawm ni? Politician ho hian campaign laiin hnathawh kawr min hak tir ru an ti chul thin a, mipuite ke phah an liak lo chauh thin a ni. Nimahsela an han tlin chiah erawh chuan hnathawh kawr aia sum siamna kawr an ha leh sup sup thin. Chu chu democracy system, party politics kalphung dik tak tenawm tak a ni. Minister ten an inthlan senso hmuh let leh an tum chhung leh party tuinu hak ho, ruling party mi leh sa ten contract hmuh tuma an vir hut hut chhung hi chuan rorelna dik kan nei thei ngai lovang. Tin contract hna tender system pawh hi a dik ngai bawk hek lovang. Hei hi thu dik a ni. Democracy system, party politics hnuaiah thil ropui tak beisei tur a awm lo. A chhan chu kei kei tia inchuh luih luihna system a nih tlat vang a ni. Contract leh supply hna hi dan pal zuta ruling party mi leh sa te induhsak theihna sang ber a nia. Mla leh Minister ten an inthlan senso sum an hmuh let leh bakah a let tam taka sum an siamna a ni bawk. Nichina kan Minister sawi pawh khan tunah chuan an inthlan senso chu a hmu let leh vek tawhin a rinawm. Chu bakah 2028 inthlan senso leh tur thleng pawhin a lo hmu lawk dim diam vek tawhin a rinawm bawk. Chung zawng zawng chu contract hna hmang vekin a ni ngei bawk ang. Tin, supply chi hrang hrang nen buhfai supply te phei hi chu a hlawkpui chuan an hlawkpui rem rem teh mai ni aw. Sawi tur ka hre teuh mahse ka sawi rih lo vang. Chuvangin buaipui tham Isua tih hla ang khan buaipui tham contract, buaipui tham tender Mizo Kristian Kohhran bel hovin kan buaipui luai luai a. Jerusalem chu hnam tin ruihna novah ka siam ang tih ziak ang mai khan contract leh supply hna hi Mizo Kristian Kohhran bel ho ruihna novah a siam a nih ber hi ka ti mai. Chuvangin Mizoramah hi chuan eng party pawh sorkar se, chuk chu party pawh sorkar se, ruling party apiang tan contract hna hi. sum siamna khawlpui an phei cham manna a ni reng dawn. Democracy system a kan kal chhung hi chuan chuti reng tur chu kan ni mai. Kristiane inti chung si hian inkhawm bu tluk tluk chung si hian party sorkar engah mah hian Kristian nun hmuh tur a awm lo. Awle, Pu Duha leh Pu Ruata te buaina ah hian inrawlh ka tum lo ka tih kha. Kei chuan an thu in chu 5% below tih vel hi ka vei ve lo. Chu ai chuan a hran pa ngatin ngaihdan nghet tak ka nei bur a, chu chu ka rawn share dawn cheu a ni. Amaherawh chu eng pawh ni se dan mit atanga thlir erawh chuan hetia tender chhanna 5% below rate fix bur hi chu a fel hlel deuh a ni. He issue ah hi chuan Pu Duha leh a pawl te thil tih hi ka support lo. Tender chhana rate fix bur hi kalphung dik a ni lo. Khawvel khawi ramah mah an tih ngai lo leh India ram khawi state ah mah an tih ngai lo a ni. A chhan chu tender chhana rate fix bur a nih chuan spirit of competition a nuai bo vek tlat a ni. Tender chhana rate bit tuk chin neih hi zirlaite exam na a chhanna lo hrilh sa diam nen thuhmun reng an ni. Chutih rualin thlirna dang a awm a, hetia sorkarin tender chhana rate 5% below a fix bur chhan kan CM Pu Duha thusawi han ngaihthlak kha chuan hna tha a duh vang a ni tih kan hria a. Ram leh hnam tana thil tha duh vang a nih miau si chuan rate fix bur pawh chu fel hlel deuh mah se, tui fimin a daih loh vanga tuinu hman tul tlat ang te pawh an tehkhin thei bawk ang chu, anni chuan. Eng pawh ni se Pu Dua leh Pu Ruata te thu inchuh chungchang hi lo react teh chiam ka tum lo ka tih kha High Court thuchhuak ngaihchan phawt a finthlakin ka hria a, chu High Court thutlukna atang chuan a tul angin kan la react ang chu. Technical mi ka ni ve lova, sorkar mi leh sa emaw, ruling party mi leh sa emaw, party tuinu hak emaw ka ni ve hek lo. Kei chu civil aam aadmi ka ni mai a, mi thiam pawh ni ve lo, mi hniam ka ni. Chuvangin a simple thei ang berin mi nawlpui tana hriatthiam awlsam thei tur ang berin ka ngaihdan ka rawn sawi ve dawn a ni. 5% below a ni emaw, 5% above a ni emaw, 10%, 20%, 30% below pawh ni se, tender chhanna chu a hniam emaw, a sang emaw, tin restricted tender a ni emaw, open tender a ni emaw, contract hna reng reng chu plan leh estimate, design leh specification mil thlapa thawh tur a ni mai a ni. Chu chu ka ngaihdan nghet bur ka rawn share duh cheu chu a ni. Tender chhan a hniam vangin hna a chhe duh tih hi engti kawng mahin ka pawm ve lo. Tin tender chhan a san vanga hna a that phahna tur chhan pakhat mah ka hre ve bawk hek lo. Tender chhanna a hniam leh a san vanga hna chu a chhiat phah emaw a that phah emaw a nih chuan DPR leh specification zawng zawngin awmzia pakhat mah an nei lo tihna a ni ang a. Tin, hnaviltu department engineer te pawhin tangkaina pakhat mah an nei lo tihna a ni bawk ang. Contractor in a duh ang angin a hlep tur milin hna a thawk tihna a ni mai. Chu chu ni. Chutih lai kara tender chhana hniam leh sanga kan buai chhung hi chuan a kaikuang kan man lo tihna a ni. Tender chhana rate 5% below an fix hma zawng zawng khan hna a that viau pawh ka hre lo. Hmachhia tam tak sawi tur a awm. A tha pawh chu an lo awm ve tho va. Tin an fix hnu pawh hian a that phah pawh ka hre chuang hek lo. Chuvangin kha lam biah thu 5% e sen lo e tih vel hi chuan min ko lo khawp mai. Engvangin nge hna chu a chhiat chhanna a hniam vangin maw? Ni lo ve. Hna chhiatna chhan dik tak chu a chhan a hniam vang a ni ngai lo va. Plan leh estimate Design leh specification mil thlapa an thawh loh vang a ni. Chhan dang pakhat mah a awm thei lo. Chu zawng chu ni mai, a kaikuangah kan chiang tur a ni. A ni leh enga tinge plan, estimate, design leh specification mila hna an thawh loh? Chu tak chu chhui chhuah tur, zir chian tur a kaikuang chu ni. Hnachhiat chhan pakhatnaah chuan contractor in hlep a duham lutuk vang a ni mai. Chutiang a nih chuan a chungah action lak mai tur. Contractor chuan kut a thlak phat atangin specification mil zelin a thawk em tih department engineer ten uluk takin a tir te atangin an vil tur a ni. Contractor hlep tlem leh tam chu department engineer te buaina tur a ni lo. Plan leh specification mil thlapin a thawk em tihah chauh an buai zawk tur a ni. Contractor chuan plan leh specification mila a thawh loh rual rualin siam that tir nghal tur. Tin chu chu first and last warning tih nghal bawk tur. A ti nawn leh a nih chuan terminate hmiah a blacklist nghal tur a ni. Contractor in a chhang hniam emaw, hniam lo emaw, a ngamna rate in a chhang a, a chhana rate milin a thawk tur a ni lo. Hei tak hi a pawimawh, ka sawi nawn leh ang. Contractor chuan a chhana rate milin hna chu a thawk tur a ni reng reng lo. Plan leh estimate, design leh specification mil thlapin a thawk zawk tur a ni. Hna chu a ngamna rate in a chhang a, agreement leh specification zawng zawng a zawm mai tur a ni. Contractor chuan a tul a nih leh a chhan hniam luatah a chawi belh mai tur a ni. Chuti zawng zawk chuan Pu Dua leh a pawlte hian ngaihdan nei se. A tha khawp mai. Chutiang taka contract hna quality an control tlat a, contract hna a an ham strict viau chuan hna chu a tha lo thei lo. Contractor te pawhin an chhan hniam vangin hlep an nei lo thei. Tin, an chawi belh hial zawk thei bawk. Chutiang a thleng zeuh zeuh a nih phei chuan 5% below rate fix notification chhuah kher hi ngai miah lovin, Anmahni contractor te zawk hian chhan hniam an hlau hlur tawh ang a, an sim hmak mai ang chhan hniam chu. Chu chu kalphung thara kalphung dik dan tur chu a ni. Contractor chuan 5% aia chhan hniam chuan additional security dah tir mai tur. Tichuan a hna a chhiat ve leh warning pek phawt a, a tih nawn leh chuan sawi tawh ang khan terminate hmiah a, blacklist bawk a, performance guarantee te additional security zawng zawng chhuhsak fai vek tur. Tichuan sorkarin mipui sum a hloh lo vang a, tin rang taka restricted tender chhuah a hna chu chhunzawm leh zat mai tur. Hetiang hi thil tih theih vek an ni, thil har an ni lo. Terms and conditions ah te, agreement ah te pawh ziah hmiah mai tur. Chutiang taka hna tha lova action lak zat zat a nih chuan Zoramah hian contract hna chhia a awm ngai lo vang. Amah erawh chu chutiang taka hnachhia reng renga action la zat zat ngam sorkar chu Zoram hian kan nei tawh ngai reng em? Tin kan nei thei angem tih erawh zawhna lian tak a ni. A chhan chu maw chhan a awm tlat. Sorkar zawk hian contractor te hi a ngam lo fo tlat a ni. Chu chuan chhan a nei nih chu. Tichuan, engati nge sorkar meuhin contractor te a ngam loh thin tih zawhna lian tak a awm ta a, kan zim tawt zel e ti khan. Contractor te hlep tur sum kal ralna tam tak a awm a, chu pawh chu advance leh nghalin an ei tur sum tam tak lo ei sak tu te an awm tlat a ni. Chung te chu party fund ah te, Minister share ah te, Official leh Department Engineer hovah te, Contractor te hnen atanga man tang an ei sak nasat lutuk thin te hi hnachhiatna chhan lian tak pakhat leh Sorkarin Contractor an ngam loh fona chhan lian tak a ni tih ring ila kan ring sual kher lovang. Hetiang karah hi chuan hna quality tha tak kan beisei ngam angem? Contract hna quality tha kan duh tak tak a nih chuan Contractor dik leh rinawm kan mamawh. Contract hnathawh hi Pathian min kohna, ka missionary na, Pathian rawng ka bawlna ti khawpa chiang contractor Zoram hian kan mamawh. Chutih rualin ruling party ten, minister ten, official engineer ten contractor hnen atangin pawisa Siki pawh an la tur a ni lo. Chu chu ni mai, hna tha kan duh tak tak a nih chuan. Contractor ten party fund leh minister hnenah te, official leh engineer hnenah te siki pawh an pe lo chung pawha an hna a chhia a nih chuan contractor mawh liau liau a ni leh. Chutih rualin party fund leh minister share ah te, official leh engineer ten sum an lo pawh pe nasat luat vanga hna in a tuar anih chuan ram hruaitute leh sorkar hnathawk te vang liau liau a ni thung. Tin han peng lawk ila, tender chhanna chu 5% below a ni emaw, ni lo emaw, 5% above pawh ni se, 20% below, 30% below pawh ni se, a chhanna a valid a, Pek phu a nih chuan merit system in lowest chuan a hmu mai tur a ni. Lowest an pek loh chuan a hniam ber an pek loh chuan an pek loh chhan an sawi fiah ngei ngei a ngai. Tender chhan a hniam vangin hna chu a chhe tura ngaih nghal ngawt tur a ni lo. Tehkhin thu sawi lawk ang. Bar thla velah khian iPhone thar, iPhone 18 an rawn release leh ngei emaw a ni ang a. Tehkhin nan a model changkang ber iPhone 18 Pro Max 2TB chu nuai hnih leh singa man ni ta se. Upper Bazar-ah cheng nuai hnih leh singli leh sangkuain min pe thei se, sangkhat a tlawmin. Chuan zarkawtah a va phei leh ta ila. Cheng nuai hnih leh singli leh sangriatin min pe leh thei ta se. Chanmari a tlang phei ta ila. Cheng nuai hnih leh singli leh sang sarih a man pangai atanga sang thum zet a tlawmin min lo pe ve leh thei si se. Engvangin nge a tlawm ber chu ka lei lovang. Brand leh model thuhmun reng inang chiah chiah vekah chuan min pe tlawm ber chu ka dawr ngei ngei ang. Engvangin nge a to zawk chu ka lei luih tal anga? Chutiang chu tender chungchang chu a ni. Bazar-ah kan kalin emaw, online shopping-ah pawh ni se, thil in ang rau rauah a man tlawm tlawm kan zawng hmasa phawt thin a ni lawm ni. Tlawm si, tha si, chutiang chu kan duh vek. Chu chu tender chhan hniam awmzia chu ni mai. Pu Siama, contractor chuan Cheng nuai sangkhat man tender chu 30% below in lo chhang se. A chhang hniam ber ni se, valid bawk si se, a chhan hniam vanga justification pawh pal tlang vek se, tichuan cheng nuai za sarih in pek ni ta se. A nih chuan sorkar in mipui tan sum cheng nuai za thum a hum sak tihna a ni. Chu chu a tha lutuk. Mipui tana sum nuai za thum hlep chu a hlawk lutuk ringawt. Chu tak chu a chhang hniam hnena pek hlawkna a ni. Tikhan hrethiam lo te tan pawh a chiang tawh em ang chu. Tichuan Pu Siaman cheng nuai za sarih a zawh inhuama tender a chhan chu cheng nuai za sarih a sen kher leh sen loh chu sorkar buaina tur a ni lo. A ngaihtuah tur pawh a ni bawk hek lo. Sorkar ngaihtuah tur zawk chu Pu Siama chuan plan leh estimate ang ngeiin item zawng zawng chu design leh specification ang thlap thlap vekin a thawk em tih chiah hi a ni. Pu Siama chuan cheng nuai za sarih senga thawk zo tura a inhuam laiin tha takin a nih tur ang thlapin cheng nuai za nga pawn thawk zo ang hmiang a hlep hnem a ni mai alawm. Sorkar pawhin a duh tak a hmu ni mai alawm. Tin a nih loh le, Pu Siama chuan cheng nuai za sarih sengin a zo thei lo a ni a, cheng nuai za kua lai a seng a nih chuan nuai za hnih a chawi belh tihna a ni mai alawm. A ngama a chhang a thawk a, a chawi belh teuh a nih chuan sorkarin mawh a phur reng reng lo, a chhan hniam a tur a ni mai. Contractor in a hlep teuh emaw a chawi belh emaw kha sorkar buaina tur a ni lo. Sorkar buaina tur zawk chu plan leh estimate, design leh specification ang thlap in hna chu zawh fel a ni em tih chauh hi a ni. Hei hi a pawimawh ber. Kalphung tharah hian contractor ngam lo sorkar kan nei thiang lo. A tira a hma lama ka rawn sawi tawh kha a pawimawh emai kan sawi nawn leh lawk teh ang. Sorkar pawh mipui lam pawh hetah hian kan chian a pawimawh tlat. Tender chhana hniam chu a hna a chhe duh an tih fo hi kei chuan engti kawng mahin ka pawm ve reng reng lo ka tih kha. Tin tender chhan a san vanga hna chu a that phahna tur chhan pakhat mah ka hre chuang bawk hek lo. Tender documents ah engkim a inziak vek. Tender chhana chu a hniam emaw a sang emaw hna chu a danglam tur a ni reng reng lo. A chhangtu chhana rate mila thawh tur a ni lo. Plan leh estimate awm sa, design leh specification awm sa zawng zawng mila thawh tur a ni mai. Chu chu ka ngaihdan bur a ni. Tin, ka ngaihdan hi a dik tih ka chiang em em bawk. Tender chhan a hniam vanga hna chu a chhiat emaw, tender chhan a san vanga hna chu a that emaw chuan DPR leh estimate hian awmzia pakhat mah an nei lo tihna a ni. A nihna takah chuan tender chhan a hniam vanga hna chu a chhia nih chuan a viltu department engineer mawhphurhna a ni mai. Engineer chuan specification angin hna chu a vil lo va, contractor lungawina angin a vil tihna a ni. Chutiangah chuan a mawhphurtu chu hna viltu engineer chu a ni, a chunga action lak tur. Contractor in hniam takin a chhang a, a ngama a chhang a ni mai. Thuneituten a hniam deuh mah mah a ni, a thawk thei dawn em ni an tih chuan an insawifiah tir thei reng. Chu chu tihdan phung pangngai pawh a ni. Amaherawh chu a insawifiahna a rintlak loh chuan an pawm lo thei. Pawm tlaka an ngaih chuan hna chu an pe mai ang. Tender chhana reng rengah spirit of competition a awm ngei ngei tur a ni. An intih siak loh ten tender chhang an ni nang, a rate lo fix ngawt kha chu a fair lo a ni. A thenin an dinhmun a zirin an chhang sang ang a, a thenin an dinhmun a zirin an chhang hniam ang. Engineer ten estimate an siamin khawl reng reng entir nan JCB te, excavator te, dumper te eng pawh higher rate vekin an siam thin, rate pawh sang a ni. Chuvangin tender chhangtute zinga khawl nei ngah chuan a chhang hniam ngam bik lo thei lo a ni. Ta tang ringawt pawh hian a chiang nghal. Tender chhan teh khin thu sawi lawk ang. Pu Duha leh Pu Ruata leh Kane contract hna lian tak thawh tur tender kan chhang a. Pu Duha leh Pu Ruata chuan khawl engmah an nei ve lo avangin an hire vek a ngai a. Kei chuan khawl engkim ka nei sa a, khawl man to pui pui kha. Chung lah chu ka contract lo thawh tawh te atanga ka hlep chhuah vek a ni tawh a, a thlawn liau liau a ka nei tawh te a ni. Kan tender chhanah chuan art work a lo tam viau bawk a, tin chu mai ni lovin quarry tha zet ka nei bawk a, ka quarry lah chu hnathawh tur awmna hnai vai mai a lo ni leh nghal bawk a. Tin a hrim hrimin balu lah a hran pahin private ah ka supply chur chur reng bawk a, tichuan han ngaihtuah teh u. Pu Dua leh Pu Ruata ten 5% below tih vel, 8% below tih vel bak an chhan ngam loh laiin kei erawh chuan 20% below, 25% below, 30% below thleng pawhin ka chhang ngam var var dawn a ni. A chhan chu ka sawi tawk a, khawl engkim ka nei sa vek a thlawnin quarry ka nei. Chu chu ni a awmzia chu tender chhanna ah hian tender chhangtu contractor te dinhmun a zirin a chhanna rate chu nasa khaw lovin a inhniam hleih duai thei a ni. Chuvang chuan alawm tender chhan hniam chu hna a chhe duh an tih hi ka pawm ve lo bur ka tih. Thil kalphung dik tak hi hriat hmasak zel a tha, a finthlak a him bawk. Tin side lehlam thlir leh ila, nichina iPhone kan teh khin kha. iPhone kha chu ready made a ni ang taka hman nghal theih a ni. A man hniam bera lei ka sawi lai mekin contract hna erawh chu iPhone lei ang ngawt kha a ni lo tih kan hriat tel a pawimawh. iPhone zuar tlawm ber ta lei chu thlan sual theih loh a nih laiin tender chhang hniam ber thlan erawh chu tihsual theih a ni tlat. A chan chu hna kha la thawh tur chauh a ni. Chutah tak chuan hna enkawltu, hna viltu, engineer efficient lutuk an pawimawh ta em em a ni. Tin, tender chhang hniam pawh ni se a hma kan sawi tawh ang khan contractor chuan plan leh specification mil thlapin hna chu a zo ngei ngei tur a ni. Tender chhana chu a hniam zawh poh leh sorkar pawh a efficient ve zel a ngai tihna a ni mai. Performance guarantee, security deposit tih bakah 5% below hnuai lamah phei chuan a hniamna percentage a zir zelin sum pawh tam zawkin additional security dah tir mai tur. Chu chu hna that loh thuta sorkar inve nan a ni. Additional security dah belh tur pawh nei lo chu hna pek tlak a ni lo tihna a ni leh mai. Sorkar hian ham sik rawh se. Terminate vanga buaina lo awm a nih pawhin contract agreement ah a che chhe zawkah sorkar hi a tang tur a ni miah lo. Fin bawk, fimkhur bawk, hnathiam bawk a ngai. Hna reng reng kut thlak tan phat atangin tehkhin nan ban khur laih atangin emaw vil uluk nghal em em a tha, a zau zawng a thuk zawng a dik em? Ban pawn phun anga engkim test tur cement strength te pawh, thir te pawh, measurement a dik em? Specification milin kha kha ban ka phun a ni em? Heng zawng zawng hi thil har leh hahthlak pakhat mah awm lo. Hna tan chhoh atangin ban phun atangin test chikima monitor zel ni sela. Specification pha lo reng reng chu vuak chhiat tir leh rap rap mai tur. Siam tha tir leh ngei ngei tur. Tin chutiang a khawih nawn a ngai awm a nih chuan chu chu first and last warning ni nghal rawh se. A thleng nawn leh a nih chuan contractor kha terminate tawh tur. Contractor in a security leh additional security zawng zawng a chan vek ang. Chung zawng zawng chu tender terms and condition ah contract agreement ah lo ziah lawk diam diam vek tur. Hna chu a bul tan phat atanga uluk taka vil reng a nih chuan a chhe thei lo hrim hrim. Contractor an dik lo thei. A hna viltu department engineer te pawh a lo corrupt thei. Dik lo takin a lo induhsak ru thei. Chutiang a nih chuan hnain a tuar dawn. Chung thleng chuan sorkar hian a vil vek a ngai. Zpm sorkarah phei chuan Project Monitoring Committee an awm tawh leh nghal a, anni hi an pawimawh a, sorkar pawhin a tangkai thei ang berin hmang rawh se. Project Monitoring hian Contractor pawh, Nodal Department pawh monitor fo rawh se. A tir phat atanga action lak a nih loh chuan hna tha lo chu a hnu lam action lak chuan hna in a tuar hman tawh thin. Sorkar tan pawh tlai khaw hnua action lak leh chu buaina nasa tak a ni tawh thin. Chuvangin a hna chhiat hmain advance taka monitoring hi uluk em em a ngai ni. Dik tak chuan pawimawh ber chu hna hi a ni. Engvangin nge open tender kan tih? Hna vang a ni. Engvangin nge restricted tender kan tih? hna vang a ni. Contract hnathawh tur awm lo se tender chhuah a ni lovang. Chuvangin a contract hna ber kha kan ngaih pawimawh hmasak tur chu a ni. 5% below pawh ni se, 5% below lo pawh ni se, sawi tawh ang khan hna chu plan leh specification mil thlapa thawh tur a ni mai. Plan leh estimate, design leh specification mil thlapa thawh a nih loh chuan 5% below pawh ni se, below lo pawh ni se, open tender pawh ni rawh se, restricted tender pawh ni rawh se, awmzia pakhat mah awm lo. Zpm sorkar 5% below rate a fix hma pawhin dik tak chuan kha leh chen kha contract hna tam tak tender chhuah a ni tawh. Hna tha lo tam tak a awm, hna tha chuang lo, a chhe vek phei chu kan ti lo. Kha leh chen kha CPWD Works Manual angin tender an chhuah tawh, contract hna pawh an lo thawk tawh. Nimahsela hna tha lo a tam lutuk, hna a that phah viau chuang lo kan hre vek. Chuvangin sorkar hi 5% below a ni emaw, ni lo emaw ah buai lo sela, tender chhanna hniamah leh sangah buai lo bawk sela, Hna reng reng chu plan leh estimate, design leh specification mil a thawh tur a ni tih hi strict takin keng kawh tlat sela chu chu a pawimawh a ni. Pathian thupek te zawm chauh lo chu serh tan hi engmah a ni lova, serh tan lo pawh engmah a ni hek lo. Pathian thupek te zawm a pawimawh ber. Tih ziak ang hian 5% below rate fix hi engmah a ni lova, fix lo pawh engmah a ni hek lo. Plan leh estimate, design leh specification mila thawh hi a pawimawh ber a ni tih Zoram mipuite hmaah ka rawn tlang au a nih hi. Pu Duha leh a pawlte zpm hian Tuna ka post hi lo ngai pawimawh em em se, tender chu 5% below a ni emaw ni lo emaw lamah buai lo sela, restricted tender a ni emaw open tender a ni emaw tih velah pawh buai lo sela, hna reng reng chu plan leh estimate, design leh specification mila thawh vek tur a ni tiin han strict em em mai se. Quality control na takin pe bawk sela. Tichuan, hna chhia reng reng a awm lo vang a, Zoram mipui ten zpm hi kan fak ang a, kan ring bawk ang. Zpm hnathawh reng reng chu tha bik zel tehtling ngei bawk che ve thei lo tura mipui ten kan ngaih tlat a, kan ngaih ang a an thawh bawk chuan 2028 inthlanah pawh khian an lal leh mai ang. Nimahsela, dan mit atanga tender dan fel hlel deuha hna an inpek a, an hna chu a that loh phei chuan 2028 a tlin leh erawh chu a huphurawm khawp ang. Dan dik tak merit system pawh ni lova party induhsakna vang liau liaua contract hna an pek ho phei hi chuan tuna kan sawi ai tha zawk daih hian an thawk tur a ni. Dik tak chuan restricted tender lem, open tender lem, departmental works lema hna hmu bawk, a hna chhe bawk. Hetiang lutuk hi chu Setana pawhin em em a a ti hial ta ve ang. Awle, a tawp berah chuan Tuna ka rawn sawi, contract hna tender reng reng hi a chhanna hniamah emaw, sangah emaw buai loh tur. Hna reng reng chu plan leh estimate, design leh specification mil thlap thlap zelin thawh tur a ni tih hi kan ram hruaitu pawimawh tak tak te leh engineer ten mipui hriata an sawi rik ngai loh nge an sawi ngam loh nge an sawi duh loh kan ti zawk dawn. He ka thu rawn sawi hi ram hnuk khawih thil a kaikuang chu a ni. Ruling party tuinu hak ho ngainat theih miah loh leh an hnaih ngam loh. Tin, opposition party tuinu hak ho pawhin an ei miah loh leh an lawm miah loh bawk. Kei hi party tarmit bun ve miah lovin kan ram leh hnam tan ka rawn tlang au a ni e.